Hei hi All India Radio Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Lalremsang Ralte. Naktuk atanga tan tur inkharkhip thawhlihna atan inkaihhruaina thar tihchhuah a ni. Mizoram sorkar chuan state pawn atanga lo haw turte tan kaihhruaina a siam a, sorkar phal a neite chauh lo haw phal a ni. Ram chhungah Covid 19 hripui kai 37 point panga pakhat enkawl dam an ni. Sorkar chuan mi ni hnia inkharkhip kaihhruaina a lo siam tawh chu tlem a ti danglam hretin naktuk thawh tan ni atanga hman tan turin kaihhruaina thar a siam. Kaihhruaina tharah chuan ram dang leh state dang nena inrina te chu khar chhunzawm a ning a, Bairabi, Varengte leh Kanhmun kaltlang kawngpui te erawh chu mipui nitin mamawh leh Home Department in phalna a pek bungraw phurh luh nan hawn a ni ang a, mipui zinvei vana lirthei erawh chu Home Department phalna neite tan lo chuan khap tlat a ni. Ramri dep khua ah te khauh taka duty chhunzawm zel a ning a, Mizoram sorkar phal a nei lo, Mizoram a luh khap tlat a ni. Phal a nei a Mizoram a lo lut reng reng chu an lo luhna a endikna hmunah uluk taka endik hna kalpui chhunzawm zel a ning a, ni 14 chhung emaw sorkar in tul a tih chhung emaw an inkhung hrang tur a ni. Lirthei khaltu leh puitu te Mizoram pawn atanga bungrua la a zin te chu sorkar inkhung hranna hmunah an khawsang a, bungraw lak hna an thawh chhung Chu midang nen intlawh pawh lovin inkhung hranna hmun atangin an thawk ang a, bungrua an lak hnuhnun ber atanga ni 14 hnuah an in lama haw phalsak an ning a, chumi hma chuan an chhungte leh midang tlawh pawh phalsak an ni lovang. State pawn lam lirthei khalhtu leh puitu, phai atanga bungrua rawn thei a lut thin te chu an kalphung pangngai angin khawdaiah anmahniin eirawng an inbawl chawp ang a, khaw chhungah midang nen inchiahpiah lovin bungrua an hlan thlak zawh veleh an let leh nghal ang a. Bungrua hlan thlak chhung hian midang ten atanga fit ruk tala hla an awm tur a ni. All Mizoram Petroleum Dealers Association leh Mizoram Tanker Drivers Association hnuaia khalhtu leh puitu, Mizorama khawsa te, Mizoram pawn atanga tuialh thei phur lut te reng reng chu an thil phurh an hlan thlak hnuah vaireng te an awmna tur ruahmanah an khawsang a. Hemi hmun atang hian an chhungte nena intlawh pawh lovin load an thiar thin ang. State pawn atanga bungraw lak luh theih zingah nitin mamawh te chu phalna hranpa lak ngai lovin lak luh theih a ning a. Heng bakah hian bungraw dang Home Department in a phal te chu phalna hranpa lak ngai lovin lak luh theih a ning a. Mizoram chhung bika bungraw phur leh thiar te tan phalna hranpa lak a ngai lovang. Aizawl Municipal Area chhung leh District Headquarters chhung bikah hmun lun lai dawr kawna dawr leh shopping complex leh mall chhunga dawr inthenawm te chu nikhat kar danah an inhawn chhawk ang a, an ni zawnin dawr pakhat inhawn phal a ni lo. Dawr inthenawm te nikhatah a rualin inhawn phal a ni lo va, hei hian zirlai bu zawrhna dawr, mihring leh ran damdawi dawr leh clinic te a huam lovang. Hemi tan hian bawrhsap ten ruahmanna an siam ang a, khaw dang zawngah chuan dawr leh sumdawrna hmun te dan pangai a hawn phal a ni a, bawrhsap tin ten an tih angin kaihhruaina leh khuahkhirhna an siam thei ang. Mipui mimerin awlsam taka thlai leh chawhmeh an hmuh theih nan veng hrang hrangah LLTF leh VLTF ten chawhmeh zawrhna tur an ruahman ang a, chawhmeh, thlai leh thei te in lama pek phal a ni. Puipunna leh intawhlenna reng reng inneih lawmna tiamin khap chhunzawm a ni a, tuallai leh kawtthlera thil zawrh khap tlat a ni. Dawr zawng zawng damdawi dawr tiam lovin tlai dar ngah khar vek tur a ni a, Mizorama khualzin cha mek te hotel-ah thlen phal a ni a, mikhual atana ei leh inbuatsaih pawh phal a ni. Amaherawh chu pawn lam mi, hotel-a thleng mikhual ni lo te an dawngsawng tur a ni lova. Restaurant hawn phal a ni lova, home delivery erawh phal a ni. Zirna in, training institute leh sakhaw biakna hmun te chu khar chhunzawm zel a ning a. Amaherawh chu hei hian an administrative office hna pangngai kalpui erawh a huam lovang. Inneih inkhawm leh mithi vuinaah mi 20 ai tam punkhawm khap a ni a. Mizoram chhung khawkar kawnga passenger phur lirthei leh town leh city bus, Taxi, auto rickshaw leh two wheeler taxi te thlan phal sak an ni ang. Hengah te hian registration na seating capacity taran bak chuan phal a ni lo. Lirthei khalhtute leh an phurh ten mask an vuah vek tur a ni a, passenger te hman tur hand sanitizer an pai reng tur a ni. Mizoram chhungah bungraw phur motor te tlan phal sak a ni a, Aizawl Municipal Area chhungah chuan lirthei registration number Odd even angin an intlan chhawk ang. Odd number lirthei te chu thawh tan ni, nilai ni leh zirtawp ni an tlan ang a, even number lirthei te chu thawh leh ni, ninga ni leh inrin ni ah an tlan thung ang. Pathian ni ah chuan eng motor mah tlan phal a ni lo. Hei hian hmun dang atanga Aizawl khawpui lo lut tur te a huam lo vang a, intlan chhawk leh. Pathiannia motor tlan phal loh hian Covid 19 duty sorkar hnathawkte motor, ambulance leh medical leh veti emergency a hman motor te, sorkar leh private hospital a thawk motor, print and electronic media mi te motor, kohhran hminga motor register te, bawlhhlawh paih motor, bawnghnute phur motor te leh LLTF duty te lirthei a huam lovang. Hemi hun chhung hian mi panga ai tam punkhawm khap tlat a ni a, tul bik thilah lo chuan tumah in mahni in leh compound an chhuahsan tur a ni lo. Tlai dar sarih leh zing darli inkarah pawn chhuah khap tlat a ni a. Hemi tan hian Deputy Commissioner ten Section 144 CrPC tlawh chhanin inkhuahkhirhna thupek an chhuah ang. Hei hian Covid 19 chungchanga duty te leh Deputy Commissioner in phalna a pek te a huam lovang. Pawn chhuak tur leh damdawiin a kal tur reng reng chuan hmai an tuam ngei tur a ni a, vantlang hmun leh dawra kal te chu meter hnih tala inhlat a awm tur a ni. Ram pawn atanga lo lut mikhual te tumah in thlen phal a ni lova, hmasawn nana hmalakna leh mimal eizawnna hna chu phalna hranpa lak ngai lovin kalpui thei a ni. Amaherawhchu ram chhunga awmsa labour te chauh ruai a thawh tur a ni a, he thupek zawm lo chu Disaster Management Act 2005, Section 51 atanga Section 60, The Mizoram Containment and Prevention of Covid 19 Ordinance 2020 leh IPC Section 188 hmangin hrem theih an ni. Pu Lalpianvula kum 65 mi Zawlnuam Burai venga awm chu Covid 19 hrilen vanga ramri venga a duty chu vawiin chachhun ei tura in lam pan a haw. An chuanna motor Bolero pickup atanga tlapalin a che sual a. Zawlnuam PHC panpui nghal niin a nat deuh vangin Aizawl lama enkawl tura thawn a ni. Pu Lalpianvula hian a che sualnaah hian a lu a sawhna hle niin Zawlnuam khawtlang hruaitute chuan an sawi. Chanchin thar hi All India Radio, Aizawl atanga puan a ni. Mizoram sorkar chuan state pawn atanga lo haw turte tan kaihhruaina a siam a, sorkar phalna neite chauh lo haw phal a ni. Mizorama khawsa nghet India ram hmun danga tangkhang lo haw tura phalna nei lova Mizoram lo luh tum te chu The Mizoram Containment and Prevention of Covid 19 Ordinance 2020 hnuaiah hrem theih an ning a, sorkar phalna an hmuh fel hma loh chuan Mizoram chhungah luh tir an ni lovang. India ram hmun danga tangkhang Mizorama lo haw duh te chuan Mizo Welfare Association hnai ber te hnenah an hming leh tul dang te an theh lut ang a, Mizo Welfare Association tin te chuan An hnena hming theh luh te hi list fel tak siamin Officer in Charge, Task Group on Migrant Workers and Stranded Travellers hnenah an theh lut ang. Tangkhang te zingah hian Mizo Welfare Association te hnena in report remchang thei lo te an awm a nih chuan Officer in Charge, TGM, WST ah an in report ang a. Nodal Officer hian Home Department Mizorama an awmna District DC an awmna State Nodal Officer leh tul dangte rawnin an haw dan tur a ruahmanpui ang. Mizoram pan dan remchang ber tur chu Mizo Welfare Association tin te list theh luh hnuah ruahman a ning a. Rel a rawn haw remchang tur te tan chuan an awmna hmun atanga Shramik Special Train an man theihna rel chawlh hmun hnai ber hriat sak a ning a. Heta tang hian Indian Railways hotute ruahman dan a zirin Bairabi emaw Silchar emaw Guwahati emaw thlengin Shramik Special Train ah an chuang ang. Rel a rawn haw duh te hian an awmna hmun atanga an lo chhuah tanna tur rel chawlh hmun thlen dan tur erawh Anmahniin ruahmanna an siam ang. Rel pakhat hi Mizorama haw tur ten an luah khat zawh dawn loh chuan hmarchak state danga haw tur te nen inhman ṭawm a ngai dawn a. Indian Railways leh state dang te nena ruahmanna siampui tura ruat Nodal Officer chuan Mizorama lo haw tur te chu state danga haw tur te nen an inchuan pawlh loh nan Shramik Special Train bogie hranah chuan tir an nih theih nan hma a la ang. Rel dinna hnuhnung ber tur rail station awmna a zirin Deputy Resident Commissioner Mizoram House, Guwahati emaw Silchar emaw Bairabia chhukte tan an hawna tur District Bawrhsap ten rel chawlh hmun atanga an awmna District theuh panna tur motor an ruahman sak ang a, an thlenna rel chawlh hmun atanga an awmna theuha an hawna tur chu District Bawrhsap ten lirthei number leh a khalhtu hming leh biak pawh theihna kimchang an siam ang. Ram chhungah Covid 19 hripui kai mi sing thum sang li leh 109 enkawl dam an ni tawh a, hri kai za zela 37.51 an dam a ni. Health and Family Welfare Ministry sawi danin darkar 24 kal ta chhung khan Covid 19 hri sang li 957 hmuh belh a ni a, hemi hun chhung vek hian hripui atanga dam a puan mi sang thum 956 an awm a ni. Hriat theih chenah ram pumah hripui kai singkua leh 127 hmuh a ni tawh a, mi 2772 in an thihpui tawh a ni. Chanchin thar tih tawp nan a tlangpui. Naktuk atanga tan tur inkharkhip thawhlihna atan inkaihhruaina thar tih chhuah a ni. Mizoram sorkar chuan state pawn atanga lo haw turte tan kaihhruaina a siam a, sorkar phalna neite chauh lo haw phal a ni. Ram chhungah Covid 19 hripui kai 37.51 enkawl dam an ni. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.